Khai le, Laltena Khiangte Mizo channel ah kan lo lawm leh vek che va. Hun tha tak nei turin duhsakna sang ber kan hlan leh mawlh mawlh che va ni. Kan hnubi lai ngaihnawm zet maiah khan intlan zui leh nghal char char teh ang. Khatia Dohranga pawn amah kaptu ngei a han tuk dawl takah chuan a thawl ve huai a. Mahse mang lama a ngaihvarung thawn a hmuh dan erawh chuan a rilru luah thuk tak zet a ni a. Enge an chin ni ta zel tih hre turin an hnuin bih zui leh nghal chat teh ang. Ngawpui fahrin then hnihna Pasal tha Ralzika leh a fapa Dohranga ziaktu Vincent Pachuau Bung 16 na. Dohranga te chu ramhnuaiah zanli ngawt an riak tawh a. A mang lamah Thanghniangi hmuh dan khan a rilru chu hruai hneh bawk nen an biak ngawt lo phei chuan tawng pawh hi tum mang lo va. Hma han hruai te phei hi chuan a kal pur pur zel mai a. Thil dik lo a awm em ni tiin han zawh lahin awm lo ve ka tha e tiin a chhang ve leh mai thin si a. A pa Ralzika leh pasal tha Dopawra meuh pawh chuan Ralzika chuan vei ruk tak a nei tih chuan hai hauh lo va. Amah berin a sawi mai si lo avangin han zawh chik taka han nei lah chuan inthlahrung ve bawk si. Chutia hma lam pan an rawn liam mawp mawp chuan Sechhun pawn rawn hnaih ta hle mai tia Dohranga chuan a pa hnenah Sechhun tlawh kawi zawk a duh thu sawiin, Nangni chu lo va tlang mai rawh u tiin dan hman hlek lo hian a han pe nghal nalh a. Dopawr an zui han tum ve chu Ralzika chuan, Pasal tha zui duh suh, zui a duh lo va ni kha tiin Hmawngkawn lam pan chuan an kal zui ta zel a. Dohranga chu hmanhmawh bawkah a kal chak kher mai. Thim hma hretin Sechhun khua chu inpal lut ve thei hram a. Hmun dang pawh pan buai lovin Thanghniangi te in chu han pan nghal a. Thanghniangi ten a han dai lut chu Zamuka leh Pi Tuahmawi chauhin lo awm a. E kha Pi Mawi, in lo dam maw? Khawnge Hniangi ka va han hmu lo ve han ti a. Mahse chhana reng a dawng lo. Zamuka lam chu han hawi leh in, Muka hniangi chungah nge, Muka hniangi chungah nge thleng ta han ti leh phawng a. Zamuka pawh chu rawn hawi chhuak ve in, Pasal tha, ka farnu chuan pasal min um san ta a ni a rawn ti bul deuh hmak a. Mahse Dohranga chuan Zamuka hmelah chuan dik lo a awm tih pawh a hmu thei mai a. Engtin maw han sawi chiang teh han ti leh a. Chutih lai chuan Pi Tuahmawi chuan, Pasal tha keiman kan hrilh ang che. Mualsang Mualkil upa fapain a rawn rim thin a. A tir chuan a duh lo ve viau a, mahse engtin nge maw lo hmin tak ni. Kan hriat lovin a lo zui haw ve daih a ni a han ti a. A thusawi lai chik taka lo entu Dohranga chuan Pi Tuahmawi chuan thudik a sawi lo tih pawh hre thei nghal mai a. A chhan pawh a hma Thanghniangi bo laia a hmelah khan hrehawm tihna a hmuh laiin tunah chuan lawm hmel a hmu tlat zawk a. Dohranga chuan a lo ni maw a han ti ve mai a. Zamuka chuan kei chuan ka la awi thei lo va ni. Hniangi khan vawi tam hnuk vela nin thu hi ka bulah sawi thin a, a rawn ti leh hman chauh a. Pi Tuahmawi chuan Muka, hmangaihna hi chu mak deuh a nia. Kan hriat loh karah hian a lo piang mai thin. Hmeichhia hi chuan min chul nel peih apiang mai hi kan ngaina mai zel a nia, a lo ti nghal zung zung a. Dohranga chuan, Muka, pawnah inbe lawk teh ang tih leh pawn lama chhuah chu han rual a. Zammuka pawn rawn zui chhuak ve in, dil chhut tak hian Dohranga chuan zawhna han zawt vel a. Zammuka pawn tha takin a lo chhang ve zel a. Zamuka ngei pawh hian a farnu chuan duh reng vangin hnuk vela chu zui thei hian a ring tlat lo va. Dohranga rilru pawh buai ve tak zet zet mai. Hnuk vela te khua Mualsang lamah chuan a um zui ve mai dawn nge? Han um zui ve ngawt sela, duh reng vanga zui a lo nih si chuan a inti mualpho lek a ni mai dawn si a. Eng pawh ni se lal inpan phawt mai chu tum ta. Lal in te pawh han kaiin Zawlbuk lamah lawi zui ve a. Dohrang an han hmu leh chuan lo chibai ve nak nak hlawm a. Dohranga pawn a rilru kaptu chu a hmelah tih lan loh hram hram tumin midang te chu be ve bawrh bawrh zel a. Chutih laiin Thanghniangi te in a chuang kai ve reng thin kap luai hian. Kan hniang hmel thai mai mai chu khual khu a va han cham rei ve maw? Ani a awm loh chuan keini ang duang chuan lenna kan vai ta ni der mai ka ti, a rawn ti lar lar mai chu a thiante chuan an lo nui ham ham mai a. Dohranga chuan, Chu hniangi chu khawi lam khualah nge maw thang le tiin an lo zawt zauh a. Kapluia chuan, A nu sawi danah kha chuan a putea damlo kanin mual vum lamah zin a ni awm e. Mahse Zamuka zawk hi kal awm a nia. Hmeichhia zawk ka kal daih mai a, Pi Mawii pawh hi a ti mak ngawt mai. Kan hawi hai der chu ni tak hi han ti leh lang lang a. A thiante pawh chuan a ni ngawt mai an lo ti ve tliar tliar bawk a. Chutah zawng Dohranga chuan thil dik lo inphum ru chu awm chiang ngei tih pawh hre thei ta. A tuk zingah pawh rilrua ruahmanna fel tak nei thei bik lovin Thanghniangi te in lam bawk chu han pan leh a. An in a thlen hma deuhin rawlthar pakhat hian Pasal tha a rawn ti sap a. He rawlthar hian zan lama Jammu ka thil a zawt lai vel kha lo hre ve lo nia. Dohranga chuan, Enge ni ta tiin rawlthar lam chu han hawi vat a. Chu rawlthar ina lo hui takah chuan Dohranga pawn a han pan ve mai bawk a. Rawlthar chuan kawtchhuah lamah hruaiin an hnung nili liam ta a thil hmuh zawng zawng chu han hrilh vek a. Dohranga'n chung thu han hre mai chu a thin a rim ta kher mai le. Lal in lam pan nghal thuaiin Mualsang khawmna lam te chu han zawt a. Lalpa Mualsang chu tlaw zawk ka duh a, kar kawng tla tur faisa min pai thei nge ma han ti a. Lalzahmuaka pawn, Thei tuk e tiin a nupui hnenah chuan faisa bawksak turin a han hrilh nghal a. A inpeih hnuah an hrilhna lamah chuan a liam zui ta vang vang mai. Khatia hnuk vela ten Thanghniangin rawn rim lai khan Thanghniangi hian vawite khat mah mitmei pawh hmuh lova a rilru pawh pen a hek lo. Hnuk vela te pawh beidawng takin an haw a, mahse Thanghniangin amah chauha thingphur tura kal chuan hmu fuh ta hlauh mai a, an pawt zui ta mai kha a ni a. Thanghniangi pawn theih tawp chuahin remchanga hmuh a han tlan chhuak ve a, mahse ani hmeichhe chak lo mai chu hnuk vela te chuan an man leh ta mai si a. Thanghniangin rilru na leh beidawng lutuk chuan ngawi rengin hnuk vel te chu zui ve ta tawp mai kha a ni a. Dohranga'n se chun a rawn luh ni chiah khan anni pawh hian Mualsang khua chun dai lut ve ta a. Hnuk vela chuan mi hmuh tam lo tur ang ber hian Thanghniangi chu an inah hruai lut a. Hnuk vela chhungten chutianga nula pawr chip chep an fapaina rawn hruai haw ngawt mai chu mak an ti kher mai a. Hnuk vela pa Huliana chuan, Taia hei khawi lam nula nge? Engtia rawn hruai haw ngawt nge mai ni le tiin a han zawt a. Hnuk vela chuan, E, ka nupui tur mawle tih pahin a farnu kap mawi hnenah chuan Thanghniangi insilna tur te, thuam tha inbel tur te pawh han pe turin a han ti a. Thanghniangi han insil faiah thuam tha a inbel meuh chuan a tir an hmuh dan ang kha chu ni ta lo tawp mai. Nula hmel tha leh hleitling, pian thiam zet mai a nih zia chuan hmu ta. Kap Mawi chuan tih tlang nel tum takin a be seuh seuh thin a. Thanghniangi pawn a rul tawk lek chuan a chhang ve zel bawk a. Zan a lo rei a, hnuk vel an Thanghniangi beisei taka a han hel chu. U vel ka thlatin bi neih lai ni tlat a, nghak rih deuh mai rawh a lo ti ve tlat mai si. Hnuk vel a tih ngaihna hre lo chu za lo zet hian a nui suk suk ringawt a. Tih ngaihna awm chung hek lo le, a nghah ve rih phawt mai chu ngai dawn ta ni. Dohranga pawn a chak theih ang berin Mualsang lam chu pan zel a. Zan pawh muang lova kal tak ngat ngatah chuan a ni thumna leng len hun velah Mualsang kawt chhuah chu chuang chhuak ve leh ta hlawl mai. Lungdawhah chuan han thu hahdam vang vangin khaw chhunga han dai lut ve a. Lal in lama han pan a, Lal in bul hnaia upa in tih hriat takah chuan thawm pawh tha kher mai. A benga han che zui deuh vang vang a, Hniangi an ti ri ni awm tak te chu hre thei a. Hriat chian tumin beng han dawh viau mah se, thawm dang a tam bawk nen Lal in dai lut tur chuan a kal leh ta zawk a. Lal in a han dai lut chu Lalpa Chhingzova chuan, Kha khual val ngei nia, ka khawtlang val zawk tih pawh ka bih fuh thei mai lo che ka ti, sehchilh deuh nak chung hian a lo ti a. Dohranga chuan, Lalpa i hre dik e, mawngkawn atanga lo kal ka ni a, ka hming chu kham vel a ni. I khuaah hian zan hnih khat lek riah ka duh deuh a, i remtihna ka rawn dil che a ni e a han ti char char a. Lalchhingzova chuan, Aw a ni maw, i rawn thleng tlai deuh a ni. Rawn thleng hma deuh ni la chu, hei ka upa Huliana Molawmna ruai rawn nang hman tur a nia le, a han ti zui duam duam a. Dohranga chuan, A ni maw, chu ka chan ropui hle mai a han ti ve mai bawk a. Lalchhingzova chuan upa Huliana chu han melhin, Vela pa, engtia Vela hian sawtianga nula hmeltha te rawn thur chhuak leh mai thei thin nge maw ni le? A ni hi a nula mi viau pawh niang a hmu thei e mai tih pahin a han nui ang huk huk a. Lalchhingzova thu chuan Dohranga beng chu verh ta zar mai. Upa Hulianana chhanna tur chu lo ngaichang ru ran a. A, sawtiang saw rawn hawn dawn tih pawh ka hre lawk bik lo. Ran ngo zawngin ka chhuak dawn chu ti ngei a. Mahse rawn hawn rum rum chu ka ring bik lo va. A sawi danin hmeithai fanu ni awm a. Ka rawn inpalai fel vek a, man leh mual pawh ka rawn sawi fel nghal vek e, a ti mai si a, a han ti charh charh a. Upa pakhat chuan, Khawi khuang en nih kha, kei hi ka beng tla ta lo riau mai a, thil pawh ka chhinchhiah thei ta lo ve a rawn ti ve a. Upa Huliana chuan, Sechhun khuan ti a nih kha maw? a han ti leh chu Dohranga chu nghing deuh dawt hian a inhria a. Engvanga innei mai nge an ni ang? A duh lo chung vau luiin an nei lui nge niang a, Niangi chuan a rilru pe ve ta mai tih te chu ngaihtuah kual nasa ta mai a. Harh chhuak zawkin, Lalpa Zawlbuk lam te pawh kan pan ve tawng e tiin a chhuak zui ta nghal a. A chhuak chuan Zawlbuk lam pawh pan ta mai lovin nichinah thawm chhuah laih laihna inhnuaiah chuan a han lut zauh a. Thawm a tam bawk nen engmah hriat hleih theih pawh nei chuang lo va. Kal chhuah leh mai han tum laiin hmeichhia lungchhe taka inhnit fai ri ni awm tak hi han hria a. A benga han dawt chian fe pawhin engmah hre zui leh thei ta lo. Zawlbuk lam pan phawt mai chu tha a hriat avangin a han tawlh chhuak zui zal zal a. Mualsang khua hi inza nufa zet a inchhal khuan ni ve a. Pasal tha khualkai pawh pahnih nei ve in Khuangchema leh Hranhniar an ni a. Anni bakah hian pasal tha chhal ngam kut thliah tham zet chun kawl ve awm e. Heng te vang hian an khawchheh vel lakah pawn sang fu mai reng a. Chuti laiin an lal chhing zova hi rorel thiam tak a nih lem lo avangin khaw inlungrual taka sawi tur phei chu ni lem lo. An khaw tlangval te reng reng hi nula lamah hian an hlei fu mai a. An khaw nula tleirawl ek ek tawh hi chu ke van tum deuh chawt zel mai a. Hei vang hian an nula te pawn khualkhaw lamah pasal an hmuh loh phah fo reng a ni. Chutiang bawkin an lal leh upa te pawh hmeichhe lam an harh zak hlawm mai hi engvang tak niang mawle. Chutiang ang tak khuan ni avang chuan an chanchin hretute tlawh pawh pawh hi an hlawh lo viau reng a. Anmahni lah chuan uan nan tak hmang ve in khaw hrisel kan ni tihna a ni mai an ti hlauh zel mai a ni awm e. Dohranga Zawlbuk kai pawh chu a la hma deuh bawk a han leng chhuak leh a. Thanghniangi chu fal a hmuh phawt mai chu tul ber niin a hria. A duh reng vanga nei nih chuan a hawsan leh mai ang a. Mahse duh lo chung tih luihna hmanga nei anih chuan a hruai let ngei tur a ni tih chu a rilru a ruahman dan a ni. A tuk khua lo var a, Dohranga chuan Mualsang khaw hmawr lamah thlen in tur a han dap ve a. In che ve tawh taka thlen a han dil chuan mikhual kan hnar ngai lo ve tia lo changin a han lut ve nghal thuai a. Hmeichhe naupang pahnih leh nuva lai tak hin lo awm a, an thlen in nu chuan lo en duh viau mai. A mawh lo ve, chutianga tlangval hmeltha leh hleitling zet maiin an inchhung a rawn dai lut ta chu mit la viau tur pawh a ni ve reng reng a. Dohranga chuan kham vela a nih thu te, Khualpang zinah rawn zin ve mai mai nih thu te leh ni hnih thum vel chama tum thu te chu han sawi a. Inpawh taka titi zui ve bawrh bawrhin tukthuan ei khamah khua chuan mai mai tur anga insawiin a thlen in chu han chhuahsan leh a. Thanghniangi hmuh fal theih dan tur ngawt ngaihtuah chungin hnuk vela te in lam bawk chu pan leh ta. An in a thleng tep tiah Thanghniangi leh hnuk vela farnu thingphur tura rawn inzui chhuak nen chuan an intawk ta tlat mai. Thanghniangin do hranga han hmu thut mai chu mak a ti lutuk chu meng bial kawk kawk mai a. Beiseina thar nei a lawm viau rualin a inthlahrunna chuan a hneh zawk ni tur a ni. Rei pawh mil ngam lovin hnuai lama bih nghal thuai a. Hnuk vela farnu erawh chuan nula tih atana mawi lo khawpin a melh uluk thung. Do hranga chuan zui ruk ngei a tum nghet nghal hmiah a, a hun tha nei chu bawhpelh a tum lo chiang hle. A thlen in lamah kir leh thuaiin ram chin chiana chhuah va tum thu han sawi a, a thuam te la in Thanghniangi te chu um zui ve ta. Thui ang reng taka kal hnuah kawng chhak lamah thing chek ri karh karh thawm chu hria. Chu lam panah thawm chhuah hlek lova han kal chuan a chhak deuh lawkah hnuk vela farnu in a thing a lo chek karh karh chu han hmu a, Thanghniangi erawh hmu ve mai lo. Hnuk vela farnu chu han helin chulai vel chu han fang zau deuh a, piah deuhah Thanghniangin thingtang a lo ban mek lai chu va hmu ve ta. Thawm dim taka han pan hnaiin aw han thian kharh a. Thanghniangi rawn hawiin Dohranga han hmu thut mai chu a phu zawk thei hial a. A rilru tak chuan Dohranga awm a bei nghal thlawp a, va kuah vawng vawng chu chak a ni a, mahse ngam si lo. Dohranga hian eng angin nge ngaih ang tih te chu a ngaihtuahna chuan a rawn lut nghal zut zut a. Dohranga chuan zawi fiah tak si hian, Hniangi i chunga thil thleng hi min han hrilh chiang teh a han ti nghal tawlh a. Hniangi chuan, U Do i tlai tawh ni a han ti sap a. Dohranga chuan, Chu i nu thil sawi dan kha a dik tihna a ni maw? a han ti a. Thanghniangi chuan, Engtin nge sawi rawn ti chu? A thakhur dar dar leh ṭah insum bawk si nen a ṭawng ti chhuak thei hram hram chu ni e. Dohranga chuan, Hnuk vel ai um niin a sawi a, a han ti chiah mai chu Thanghniangi chu meng nghal kawk mai a. Ka nun chutiang chuan a sawi a maw tiin a mittui chu rawn dir nghal zung zung mai le. Thu sawp zui hnawkin Ka nu, engtin nge hetiang hian ka chunga i tih theih tiin a phawn zui sep sep a. Dohranga chuan han kai tho vatin, Hniangi thil awm dan chiang takin min han hrilh teh. I duh lo chunga hetiang thil hi i chunga ti an nih chuan ka hruai haw leh ngei ang che han ti ve a. Chu tawngkam chuan Thanghniangi chu beiseina thar siam sakin a chunga thil thleng zawng zawng chu han sawi fai ta vek a. Dohranga chuan A nih leh a mutpui tawh che em tiin a rilru kap ru tlat tu chu han sawi chhuak a. Thanghniangi chuan, Tun thleng chuan chhuan lam ka la siam ve thei zel a. Mahse ka chhuan lam siam hian daih loh hun erawh nei thuai ang. Tunah chuan min la khawih lo, sai deuh dar dar chunga han ti chu Dohranga rilru chu hlim kher mai. Thanghniangi chu kuah thlawpin, Hniangi ka hmangaih che. Chuvangah helai pawh hi rawn thleng ka ni. Ka hruai haw leh dawn che ni. Zan in zan laiah in in atangin rawn chhuak ang che han tih mek laiin hnuk vela farnu thawm chu rawn chhuak ta phut mai a. Ka sawi kha hre reng rawh tiin Dohranga chu inthiar fihlim zui thuai a. Dohranga han let leh ta chuan an khaw kal khan vel te chu bel chiangin zan thimah pawh buai hauh lovan zawh theihna turin a bih uluk kher mai a. Duh tawka bel chian hnuah an thlen in lam chu han pan leh a. Sakhi tuai tawng hlauhin a hlawhtling haw ve bawk a, an thlen in nu nen pawn inkawm ngeih viau mai a. An pasal tha te chanchin te chu thiam takin a han zawt kual vel a. A hriat duh ang te chu rinhlelh kai lo thei tur ang ber hian a zawt zel a. Zanriah te puar tak an kil hnuah Zawlbuk lam a pan ve leh ta. Zan a lo rei a, Zawlbuk chhungah chuan hnar thawm bak hriat tur pawh a awm tawh lo. Zanlai ar pawh a rawn khuang ta thliai thliai a. Thawm dim taka han tho chhuak tham thamin bawhbel a han bawh liam zal zal a, rang takin hnuk vela te in lam chu pan zui ta. A rei pawh din hmain hnuk vela te kawngkhar chu zawi te hian a rawn innawr tawlh a, Thanghniangi chu thawm dim tak hian a rawn chhuak ve a. Dohranga chuan a kutah lo chelh thuaiin hmanhmawh takin an thlen in lam chun pan zui a. An thlen in te luka hnuaia ralthuam dah lawk sa chu la in kawt chhuah lam an liam zui ta. Chhun lamah engkim a fiah tawh avangin bahlah hauh lovin an kal zui ngar ngar thei a. Dohranga chuan an hnun chhuih mai theih loh nan kawng ru fai lai zel chu zawh pui a. Thui tak an kal hnuah meichher lian vak lova siamin kal pawn kal sawt leh zual thei ta. Khatia Thanghniangi chhuak thawm kha Upa Huliana nupui chuan a lo hre ve reng mai a. A inthiar turah ngaiin a ngaihsak mai bik lo va. A rei tak em avangin an pa chu han kai tho va. Hniangi inthiar chu rei ta viau mai a, tawhsual te hi va tawk ta a ni lo maw han ti a. Upa Huliana chuan, A inpaih thawl nghal te pawh niang chu, eng emaw hlekah hian ri hlut zel teh suh tiin a hnar zui leh nghal mai a. A nupui erawh chu muhil leh thei ta mai lo. Hniangi lah chu rawn let leh thei ta mai bawk si lo nen, khuan hmasa khuan hun vel an pa chu han kai tho leh a. Ani lah chuan, Mu ve mai mai teh lo ti a. Hniangi hi a la rawn let miah lo va nia han tih leh takah chuan, Upa Huliana pawh ngaih a tha ta bik chiah lo va niang, rawn tho chhuak nghalin meichher te han chhi a. Pawnah te chuan va dak chhuakin eng thawm mah hriat tur a awm si lo. Chutah zawngzawl buk lam va pan nghalin Valupa Zawmliana zun zung nen an intawng a. Thil awm dan te han hrilh hnuah Valupa chuan hnuk vela chu va kai tho va. Hnuk vela rawn tho chhuak chu rawn ter nghal at mai le. Kan mihringi mai mai chu ka tlan bo ve te hi ti leh nia nge. A nih vaih chuan a chak lovang a rawn ti chhuak nghal bawrh bawrh mai a. Hnuk vela thawmah zawlbuk riak ho pawn harh fai ta vek mai a. Hniangi zawn dan tur chuan rel zui chu ni ta mai. Tlangval 20 vel chu Val upa Zawmliana hovin Thanghniangi zawng tur chuan an chhuak zui ta a. Hnuk velah hian Thanghniangi khaw zazia ngaihtuah let khan a tlan bo a nih ngei a ring nghet nghal hmiah a. Mahse hmeichhia mai leh nghal zan laiah ramhnuai lam pana tlan chhuak mai ngam chu mak a ti viau mai thung a. Kawt chu atang chuan sechhun lam hawi hian an kal ve tawp mai a. Hnu hmuh tur awm hek lo le, a rinzawn tawp mai chuan tih theih sang ber a ni rih tlat a ni. Dohranga te pawh chu chawl lo van theih tawp a kal zelin khuan hmasa khuan meuh chuan an thleng thui ve viau tawh a. Mahse hmeichhia kalpui a nih avangin a duh anga chak erawh chuan a kal thei chuang lo va, a rilru erawh a hmanhmawh ru viau mai. An hnung lam thawm pawh ngaichang ru pah reng zel a, anmahni rawn um awm thawm a hriat mai loh avang chuan lawm pawh a lawm ru hle a. Mahse rawn um ngei ang tih chu rin dan a ni a. Chuvangin muang thei an ni lo tih pawh hriain Thanghniangi pawh chu kal sauh sauh turin a fuih ve zel a. Thanghniangi pawh a mirin ber leh hmangaih kiangah chuan a kal thei fu mai. Leilung a lan meuh chuan Mualsang ram val pawn pel tep tawh a. Chutia hma lam pawn an kal sauh sauh lai chuan Dohranga hriatna chu rawn che ta dat mai le. Anmahni rawn umtuten an rawn hnaih tan tih pawh hrethiam nghal mai a. A beng fing tak chuan an hnung hla deuh taka thawm pawh chu hre thei ta. Thanghniangi banah chuan chelin a hma aia chak chuan a han kalpui ta dawr dawr a. Thanghniangi pawn hrethiam takin a pen zui ve hlawk hlawk zel a. Mahse hmeichhia ta na na chuan chutiang taka kal chu tlin rei ta lo. U do ka hah lutuk i chawl lawk teh ang a rawn ti ta nge nge a. Dohranga lah chuan chutiang ngawt zawngin a rawn um phak thuai dawn tih a hriat reng avangin engtin emaw dan buai dan a zawn a tul tih pawh a hre nghal a. Thanghniangi chu thingphenah thut tirin a rawn umtute lo kalna ngei turah chuan ngalhem pathum pali lai hi han siam a, an kal zui leh ta. An kal zui leh vang vang hnuah an hnung hla tawk taka na tuar ṭe vawng vawng ri rawn chhuah chuan Dohranga chu han nui sak a. Tikha chuan tlemin an muang ve deuh mahna tiin kalpa ram thei eng ilo a lawh te chu an ei zui ve mawlh mawlh zel a. Valupa Zawmliana te pawn leilung a han lan takah chuan an mi um lai te hnu pawn hmu thei ta. Mahse hmeichhe hnu ngawt a ni lo tih chuan hrethiam thuai a. Chuti a nih chuan tunge ni ta ang tih chuan inzawhna a ni a. Ni pawh rawn tlang sang viau tawh tih Valupa ber chu rawn ṭe ta rawng rawng mai. Dohrang a ngal hem siam chu lo dai per chu niin a ngal ruh lah chu a tliak chiang viau mai a. Pia deuha pakhat han kal fa leh chu a rawn rak ve leh ta thawt mai le. Fimkhur tura in au nghal chulin an hma hruaitu val upa ber lah han kal leh chi zia zang ni tawh hek lo. Hnuk vela thinrim chu a ang tun tun tawh mai a. Tlangval 10 zet chuan an val upa leh tlangval pakhat chu khaw lam an zawn haw leh ta ngawt mai a. Hnuk vela thinrim laklawh tawh lah chu mengrum ul chungin hma lamah kal hmawk hmawk tawh mai si. Nakinah chuan an mi umte ram thei eina hnu hma ni awm tak te chuan hmu a, chu chuan phurna rawn pe tharin an han kal chak leh zual sauh sauh a. Dohranga pawn an hnung lama thawm chu rawn hnai chak sawt hle tih pawh hre mai a. Mualsang tlangval te chu an nawr let ngei pawh tul dawn tih hria a. An chak deuhah thingkung zar deuh duhah chuan Thanghnianga chu han pawt kaiin a kakpuiah chuan lo thu tlum tlat tura tiin a han chuk san leh a. Thanghniangi pawn fimkhur rawh aw rawn ti ve sap pahin a han melh deuh ralh a. Ka lo kir leh thuai ang tih pahin thlang lamah chuan a liam zui ta. Dohranga chu anmahni rawn zuitute lamah chuan a han kal ve ta thung a. Muam ta hnih awm vel zet hnuah tlangval 10 dawn hin rawn lang ta thawt mai le. An hma tlangval lo ding an han hmuh chuan an ding nghal thap mai a. Mahse chu tlangval chuan a hnung chhawn tlat avangin a hmel an hmu thei lo va. Hnuk vela chuan, Tungei nih, kan kawng lo dal suh a rawn ti ve thawt a. Chu tlangval chuan, Kir leh thuai zawk rawh u, a lo ti chhum hmak thung a. Hnuk vela bawk chuan, Tu nge mawi nia kan kawng dal ai han din chu le? Thi duh lo chuan kiang rawh, a rawn ti vin ve thawt a. An hma tlangval chuan, Kiang duh lo ta ila, a rawn ti thum leh chak a. Hnuk vela thin chuan a tuar ta lo. Nula pakhat mai um tura chhuak an nih si avangin silai pawh tuman an hum chhuak lo va. Tlangval pakhat hnenah chuan, A lu saw va la rawh, min ti khawtlai mai mai a han ti a. Chu tlangval pawh chuan a chem phawrhin hma lamah a rawn dawk zui ve mai a. A rawn tlan thleng tep tih a hma tlangval chu rawn inher thutin a rana rang mang kheng hian a rawn dawk chhuak zawk a. Amah rawn sah tum a rawn pan mek tu chu thut hniam deuh zauh pah hian a han tlan pel puat a. Hnuk vela hma takah chuan va ding nghal chatin a tlan pel pa lah chu rilva nuai chung hian a tlu bawk nghal der a. Hnuk vela an kawng lo dal tu hmel a han hmu chiang chiah mai chu a meng bial nghal kawk kawk mai. Tlangval dangte pawh chutiang bawk chu an ni a, an khual val kha a ni tih tu man an hai ta lo. Hnuk vela chuan, Nang maw a han ti ngawt a. Dohranga chuan, Aw ni e, Sechhun atangin i hnuk a rawn zui a nih hi, a han ti chiah mai chu hnuk vela mak ti lutuk chuan sawi tur reng a hre lo. Chutah, Bawh rawh u a han ti thawt mai a, amah pawh chuan Dohranga chu rawn bawh ve nghal pawp a. Mahse hma ding hi la hre chiang lo va ni. A khabe chu ri nghal burin a thal nghal huang mai a. Tlangval dangte chu han melhin, Hei hi kan mimal buaina a ni, Tel ve ṭal duin awm em tiin a han melh kual dan dan a. Hnuk velah chu khabe tuai vat vat chung a rawn tho chhuakin, Tu nge kut i thlak hi hre lo va ni maw? Thi sawn rawh tih pahin a rawn bawh leh nghal rawp a. Dohranga chuan sir lama lo per sawn zauh pahin a khabe ah bawk chuan a han hnek leh bur a, hnuk velah pawh hlawm leh nghal nawk mai. Dohranga chuan, Hmeichhe awm nem zawk te hneh lak ching hi ka huat zawng tak an ni, a han tih khum ve sak a. Hnuk vel a rawn tho chhuak leh mek chu a khupin a han do zui leh a, a ding ve hman meuh lo chu ni e. Tlangval te pawn chutiang ngawt chu hmu thei bik lovin an thal an rawn lek chhuak ve ta. Mahse an thal fang pawn hmeh beh hman hmain Dohranga chu a rawn dawk chhuak phut a. A kawl hna ama rawn hrut phei ta mai chu le an ṭeh nghal ta chel chul mai a. Tlangval panga ngawt mai chu taibawr thler huai chung hian an thu sawp nghal nuaih mai a. Dohranga ber lah chu hmuh zui tur pawh a awm ta lo. Tlangval la him dam ho chuan an thal chu tin kual ruai ruaiin mahse kah tur pawn hmu bawk si lo va. Chutiang an hawi ruai ruai lai chuan an chak lam atang hian tu emaw rawn zuang thla leh thutin tlangval pahnih chu an ṭe leh nghal thawt mai a. Dohranga han pil bo leh meuh chuan tlangval pathum bak him dam pawn awm ta lo. Mahse mahni rawn beitu hian tha tum lem lo nge a ni, thihpui khawpin kut a thlak lem lo va. Tlangval pakhat chuan hnuk vela tlu reng chu va kai thovin an sawi deuh nawk nawk a, hnuk vela pawh rawn rum ṭuah ṭuah mai. Chuta rawn harh chiang chu a thinrim lutuk chuan amah rawn sawi harhtu chu han nam per nawlhin, Nep lutuk, mi pakhat lek pawhin hnehna nge a han ti tuar a. A sawi zo hman ṭawk tih a ke bulah mau fei hi rawn bur chat a. A hmaah chuan tlangval pian thiam zet mai chu rawn ding nghal zatin fiah kelh kawlh hian, Tu man min rawn um zui tawh suh ang che u. A ni lo chuan in nunna in a tuar tawh ang, a rawn ti vat ta raih mai le. Hnuk vela meuh pawn engmah sawi tur reng a hre ta lo ni awm a ni, a ka reng an a tum ta lo. Tlangval hovin val upa Zawmlina te khuan han thlen chuan Lalchingzova ngaihdan a ni ta tlat lo mai a. A pasal tha chhuan vawr, khuang che mah leh hrat hniar a hming a lam ta chung mai a. Hnuk vela nupui thar leh a lo puitu chu nangni hian in va hnuh let a tul ta a nih hi. Kan val upa lah hliam tuarin an rawn zawn haw tawh bawk nen, nangni hi in chet chhuah mai a ngai a ni, a han tih takah chuan a pasal tha pahnihte pawh chu bu ve nghat nghatin khuang chema chuan, Lalpa, kan pahnih hniat chet chhuah pawh ngai lo ve. Hei ka thianah hian khuai lo nghak sela, keiin tlangval sawm vel hruaiin ka va um nghal ang e, a han ti a. Chhana pawh nghak lem lo hian a chhuak nghal vut mai. Hrat hniara chuan nuih suk pahin, Va kal tak teh u, hmeichhe um tawk vel pasal tha hi awm ve ngai a nia, an lo ti vei hluk a. Pasal tha khuang che mawle tlangval sawm te chuan hnuk vela te ho hliam tuar pheng phung chunga khaw lam rawn pan chu an tawk ta nawlh mai a. Hnuk vel an chin a han sawi chu. Khuangchema thin chu rim ta kher mai. An tlangval hliam te pawh ngaihsak zui lem lo hian tikhan in theih ang angin khua lo pan ula, in zinga pakhat kha khua zual ko turin kal nghal bawk ula, keinin kan va um zui nghal ang. Kan hmuh hma chu mual daih chhung chuan kan um mai tur lah ni, a han ti a. Hnuk vel chuan, Pasal tha keiin ka rawn zui ve ang che, a lo ti nghal thuai a. Khuangchema pawh chu bu ve nghatin an kal zui leh ta. Dohranga te pawn theih ang ang chuan an kal ve zel a. Khuala chu thim hnai viau tawh mai nen a beng fing tak chuan hnung lama thawmah chu hre leh tawh bawk sia. Khawi emaw laiah bihruk phawt mai chu tha berin a hria. A han hawi kual that that a, an piah deuha thingkung zar duai mai chuan a mit a la nghal chat a. Han pan nghal thuaiin Thanghniangi chu han lawn tir a. Ani chu let lehin anmahni rawn umtute bum nan hnu a han siam chawp a. Chutianga thui taka kal hnuah lung leh thingzung lo pawng chhuak lai hlir rap chungin a rawn let leh a. Thingkung an panna hnute chu thup leh vekin thingkungah chuan a lawn ve ta. An thingbel lah chu lianin a lo remchang phian mai leh nghal a. A kakpuiah chuan mi pahnih leng tawk vel tur khuar lut deuh hi lo awmin chulaiah chuan an tawmpil daih thei dawn a. Faisa te chu ak ve bawk mah se, han buatsaihna hun pawh nei chuang hek lo le. An pumhnaw phurna turin ram thei leh eng ilo te chu han vaikhawm nghal zung zung a. An awmna turah kai fel leh chiah tih ah thawm pawh hre zui leh ta. Hnuk vel a rawn tawng lang lang ri han hriat chuan, I luhlul ve hle mai maw han ti sap pahin a eitur lakkhawm te chu han phawrh a. Khua rawn thim zui a. Thingkak khuarah chuan inpawm chial a thu dunin an phun zui sep sep a. Thanghniangi chu a thla va han muang tak em vele. Anmahni tha tuma um tu an awm tih pawh hre chang lo lekin Dohranga awm nghengin a phun sap sap a, a lung a awi kher mai. Chutia Thanghniangi lungawi taka a phun sep sep chu Dohranga chuan a ka han hup sak a. Ngun taka benga han chhit chuan anmahni umtute beidawng chun rawn let leh ta tih pawh hre thei mai a. Han nui sakin, Thanghniangi tih mang an a hlau avangin engmah pawh sawi duh lem lo va. Thanghniangi pawh chutianga han ngawih tak rengah chuan a lo kal chau ve nen, Dohranga awm nghengin thlamuang takin a muhil zui ta siai siai a. Dohranga pawh chu a lo muhil ve ni tur a ni, chiang takin a rawn harh zawk a. Ngaihthat lohna lian tak hian rawn tuamin a han hawi kual vel a, khualah chu la var bawk si lo. Thanghniangi chu dim te hian a han sawi harh a, min nuai deuh chat chat chung hian khua var tawh mi a rawn ti sar sar a. Dohranga chuan, La var lo deuh, a var hnai tawh ang. Tah hian lo thu leh lawk rawh aw tih sap pahin nghet deuh hian a han kuah leh vang vang phawt a. Thanghniangi chuan, Khawngaih kal dawn han ti leh sap a. Kan kalna tur kan chian hmasa lawk ange tia chhan pahin a han tho zui nghal a. Thim thamah pawh buai map lo hian thingzar chu han zawh phei a. Thingzar dangah pakai zelin a hma chhukna ngai bawkah chuan han chhuk leh a. Lei a chhuk rualah kawl hnam han phawi nghalin thawm dim leh fimkhur tak hian hmalam chu han pan a, a hnar fing tak chuan meirim a hre zui ta. Meirim rawn chhuahna lam chu han pan hnai hriau hriau a. Mau tluk ni awm vela kal leh tih anmahni umtute riahhmun chu va hmu ta. An bih vang vang hnuah an mutui khat hle tih pawh hria. Rang taka kir leh thuaiin Hniangi ti rawh, kan chhuah hun he a han ti sap a. Muangchang an tawmna thingkung atanga chhukin anmahni rawn umtute tui taka an muthilh lai chuan an liam zui leh ta. Leilung a lan meuh chuan an thleng thui viau tawh a. Anmahni rawn umtute chu chuti mai an rawn lan a rin loh avangin A faisa ang ang te chu tukṭhuan atana han buatsaih a, tumbu te nen puar takin an ei hnuah an kal zui leh ta. Thanghniangi pawh kianga kal chuan a zir bawk a, a kal thei ve phian zel a. Nia van Laizawl ta tih velah ruam raih nuam ang reng deuh mai hi an thleng a. Han ding vang vangin thlifim thaw heuh heuh chuan an hahzual te pawh chhem dam sawng sawng hian an hria a. Hmuam dah awm vel zet an chawlh hnuah kal tura do hrang a inher leh chiah tihah hian silai a rawn puak dawp a, Thanghniangi chu ṭe ta ṭhawt mai le. Do hranga chuan Hniangi han ti ṭhawt pahin Thanghniangi tlu zui hnawk chu han sawi nawk nawk a, mahse chhang tur reng a awm ta tlat lo. A hnute ding lam chung deuh atang hian thisen a rawn chhuak nghal zaih zaih a. Rang taka a puan tlang chu han pawt thler kawk kawkin a thisen chhuak dan tum hian a han tuam nghal sawk sawk a. An inthiar fehlim vat lo chuan an rawn nang ching thuai dawn tih pawh a hria. A han hawi kual ruai ruai a, an piah deuhah lung ti deuh rep rup awmnaah chuan Thanghniangi chu dim takin a han pawm phei nghal a. Lung hmun a thlenpui hnuah lung pakhat hnuai kawkel zau deuh mai hi lo awm a, chutah chuan Thanghniangi chu rem taka mut tirin a mang ang kher mai. Reilote a mang anna chu thinrimna in a rawn thlak a, Thanghniangi hmai bulah chuan han kun hniamin, Lo tang fan fan rawh aw han ti sapin a kawl hnau fawng chu chelh leh ta chat mai le. Thal rawn thlah tute pawn an rawn hnaih viau tawh mai a. Thanghniangin rawn kah tluk nan rawn thleng tep tih a Maufei rawn thlawk fur chuan hmahruaitu chu a dul a tlang zawk khawpin a rawn thil ta hrawih mai a. Khuangchema chuan hnung tawlh rawh u han tih thawt pah hian a silai chu han tin kual nghal zung zung a. Mahse tumah reng hmuh tur an awm si lo. Chutiang hnung tawlh mek lai chuan an hnung lam atang chuan mau fei bawk chu a rawn dawk leh zawk a, pakhat chu thingthi zui leh ta hnawk mai. Mual fai lai an tawlh chhuak ngam tawh bawk si lo. Anmahni rawn beitute hi pakhat aiin an tam niin an hre ta tlat mai a. A hma lawk khan hma lam atangin mau fei a rawn chhuak a, tunah erawh hnung lam atangin a ni ta tlat mai si. Khuangchema naute pawh chu an sir lamah chuan an darh ta nghal suau mai a. Chu tak chu Dohranga duhthusam a ni thung. Tlangval pakhat rawn tlan phei dawr dawr chu a tawmna thingkung phen atanga dawh chhuah phut pah hian lu per nawlh khawpin a lo sat a. A thlang mai a tlanval tlan mek lamah chuan a thir kak chu a han thlawh chhuak leh fur a, chu pa pawh chu ṭe nghal rawng rawng mai. Chak taka pan thla nghalin thei leh thei lova lo tawlh ṭawk ṭawk chu dimna tel hauh lo hian a nghawng a han sat chhawk hmawk mai a. Chu pa nak thaw lah thir kak bur vu mai chu phawi dawk zawkin a han per sawn nghal thuai a. Chumi rual chiah silai a rawn puah chuan a dar pawh thip deuh zawk hian a hria a. A dar a han melh zauh chuan thisen pawh a rawn chhuak ve zaih zaih mai a. A thisen han nuai pherh puat pahin amah rawn kap tu lamah chuan fimkhur tak hian a han kun phei leh nghal a. Lamsawm vel chauh a kal hman tihah amah rawn hual zawnga rawn inzar pharh tlangval panga vel chu a han hmu a. Tawlh hnung leh hretin a vei lam sirah chuan hlamsawm vel a han pen leh a. Chutah a thlang deuh thing phenah hma lam bih ran chunga tlangval pakhat lu awm chu hmuhin rang taka lim thla puat pah hian a chem a han vai chhuak nghal pawp mai a. Chu pa chu uk thawtin a thal nghal tawp mai ni. Chuta tanga inthiar fihlim leh tur chu a hma takah pasal tha khuang chema chu rawn ding ve ta tlat mai le. Dohranga pawn a chem chu han vai nghal pawpin boruak bak a vai fu bik ta tlat lo mai. A sa ṭhel a ni tih a hriat rual rualin kut hniam zawk leh chem han vai let chu han rual a. Khuang chem an rawn bawh tum chiah pawh a ip zui ve zawk mai. A dul chu Dohranga kawl hnam chuan a tai thi sar sar mai a. Pasal ṭha khuang chema chu han rum datin a chem chu rawn vai dawk ve nghal zawk mai a. A ran pawh rang ngiang mai. Mahse Dohranga chuan lo khak perin vir zawk pah hian Khuangchema ke zawnah chuan a ke han thai kual pawp mai a. Chu kher chu Khuangchema rinlo lutuk thil a nih vangin a thal ve nghal thlawrh mai ni. Rang taka rawn tho chhuak leh nghalin Dohranga rawn hmachhawn tura insiam rem leh chu a rang tawk zo ta tlat lo mai. Khuangchema kap kar atanga chho zawnga kawl hnama han vai nghek mai chu a thinthleng dawn hian a phel chho huai mai a. Pasal tha khuang chema meuh pawh chu tlu sawp nghal nul mai ni. Dohranga chu a bul lawk thing lian tak phenah chuan lum lut nghalin thlang lam atanga rawn ve tute chu mi pahnih ni tih pawh a hria a. Chung mi pahnih te in ban phak tawk awm vel a rawn chho zel chu thawk leh khat an lam pan hian a han dawk thla leh zawk a. An inkara han tlan tlang puat mai chu chung mi pahnih te chuan hrawk dawmin an ṭhingṭhi nghal hnawk mai a. An hrawk dawmna kut kar atang chuan thisen a rawn chhuak nghal tuam tuam a. Hma lamah bawk thlawrin ke khawng dawt dawt chungin an zal zui leh ta. Dohranga han hawi kual vel chuan hnuk vela ber kha a hmu ve tlat lo mai a. A rilru chu la dam lo viau mahse Thanghniangi kha ngaihtuah bawk si a. Khuangchema silai leh fungki chu la in Thanghniangi dahna lamah chuan a han kal leh a. An pasal tha khuang che matlu lai kha chiang tak an hmu vangin hnuk vela chu rang takin khaw lamah tlan nghal vang vang mai a. Kal pah chuan an mi um pa ral bei thiam zia te chu a ngaihtuah nasa mai a. A la him hlauh mai te chu mak pawh ti hial zawk a ni. A rawn um zui mai hlau takin bak leng hin a tlan chhe zui ta dawr dawr mai. Dohranga chuan Thanghniangi dahna chu thleng thuaiin a lo la harh hauh lo mai a. A biang tai tek thin te chu a lo da bai tawh mai lehnghal. Tih ngaihna pawh hre lo tak chunga thlir ngawt ngawt laiin Thanghniangi kut chu rawn che ve det det a. Rang takin, Hniangi harh teh i tha em tiin a lu chu han chawi kang deuh a. Hniangi pawh rawn meng ve diar diarin Dohranga lawm lutuk chuan, I lo harh ta, i thi lo tiraw, ka va han lawm tak em a han ti chul a. Thanghniangi chuan harsa tih hmel takin tui a rawn ti a. Dohranga chu tho thuaiin an thlang deuh kawr te mi chu mau theiin a zuk chawi a. Tlem a han tulh chuan Thanghniangi pawh rawn harh tha ve ta deuh a. Silai mu luhna lai chu han en chiang a le, pawi em em lai chu fuh lovin a hria a, silai mu pawh tang tih a hriat nghal mai. Thisen chhuak pawh la tawp mai theih loh avangin a thiam tawkin a han buaipui ve ngat ngat a. A rei fe hnuah thisen chhuak pawn ti tawp ve thei ta. Ei tur an mamawh dawn tih hriain Thanghniangi chu han kalsan leh a. A vannei a siamin thui pawh kal hma hian vahrit nupa va kap ta hlauh mai a. Phur taka let leh nghalin vahrit chhumna tui hang te chu Thanghniangi chu han tulh a. Amah pawn faisal a nei ang ang te chu chhumin a han ei ve nghal bawk a. Dohranga chuan hmeichhe em hluahin meibul hnai takah Thanghniangi chu a mut tir a. A lu chu mal chungah nghatin duat takin a sam chu chul heuh heuh a. Zanlai ar khuan hun velah chuan Thanghniangi pawh muhil ve ta. Thanghniangi muhil fel chauh tih ah nula hmeltha tak mai hian awmna chuan a rawn lang hlawl mai a. Pasal thai va han buai awm ve rawn ti a. Dohranga chuan, Nang hetah maw? a han ti ngawt a. Chu nula chuan, Pui tur che lo kal ka nia tiin Thanghniangi hliam te chu han en sak a. Chutah vawi thuma kut a han beng thak thak a, nula pathum in rawn lang nghal that mai a. An hmel lah chu in ang hauh si lo hian a tha em em vek mai si a. Pathil sawisel hrat ber tan pawh sawiselna tur an vang ngawt ta ve ang. Chung nula pathum te chuan Thanghniangi hliam chuan buaipui ta a. Dohranga len hotu nu ni awm tak chu inngheng rial a thu dunin nula chuan, Dova, he nula hi dam takin an khua ni lo, in khua a thlen ang che. A chhan chu an khua chuan a him dawn lo a ni. I hmangaih tih ka hria a, chuvang tak chuan venpui che ka duh ni, a han ti a. Dohranga chu ngawi vang vangin, Mahse an khua nu leh nu ṭa ten la awm ve sia, a lo ti ve thung a. Nula chuan, Ka hria lawm. Mahse he thil pawh hi a nu remruatna thlap a thleng a nia. A nu hi rosum vangin a khaw hmu fiah tawh tlat lo va. Chuvangin inkhuai hruai thlen ngei a tul a ni, a han ti leh a. Dohranga chuan, Aw le, i thu ang chuan ka ti ang e. Mahse nu chu ka hmu kawi ve hrim hrim duh ni, a han ti leh hram a. Nula chuan, Chu chu i thu thu ni e. Mahse nula hi inkhuai thlen ngei tur a ni. A ni lo chu ni chan hlen ngei ang, a han ti a. Nula pathum te pawn an thil tih lai an zo ta tih hriat nan eng emaw ni hin rawn sawi zauh a. Chutah nula chuan, Pasal tha kan kal tawng e, tluang takin le tiin a han tho chhuak ve nghal a. Dohranga pawn lawmthu te han sawi ve nualin kal tura an inher chiah tih a, E, lo ngawi lawk teh, tunge i hming ni reng reng a han ti a. Nula chuan nui sei chungin, Min zawt har ka ti reng a ni. Khua vel pari ka ni e, pari min ti mai dawn nia. Pasal tha kan kal phawt ang e. Ka sawi kha hre reng ang che tiin hmuh theih lo van pil ta diak a. Dohranga chuan Thanghninga chu han thut hnaih thuai a. Tui taka muhil a ni tih a han hmuh chuan a thaw ve huai mai. Amah pawh chau ve deuh bawk a, a hmangaih kiangah chuan a thu mu ve a. Dohranga han harh chiah chu rawn thu chhuak nghal hlawlin Thanghniangi lam chuan hawi thuai a. Ani lah chuan a lo melh kiau mai si. E kha Hniangi dam tawh e lo, a han ti ngawt a. Hniangi chuan, I bulah hi chuan nat reng mai kan chak mai dawn alawm le tiin a lo nui ve sei thung a. Dohranga chuan, I hliam kha enge an han ti leh a? Hliam nei lo ang mai niin kan hria sin. A mak lutuk, tukin ka harh chu ka hliamna engmah ka la hre lo a rawn ti ve a. Dohranga chuan, Khawi maw kan en chiang ang e? I dam thuaiah kal leh vat pawh kan ngai a ni tih pahin hniangi hliam tuamna chu han phelh sak a. A hliam hnu hma han hmu chu a lo hil duak tawh mai chu niin zan lamah nulai nau pek thil hnawih tur chu han hnawih a. A han tuam zawh leh hnuah zawi te tein i kal thei angem a han ti a. Hniangi pawh lo buk ve nghat takah chuan Ti rawh, zawi muanga ka li tum chhin teh ang. Mahse theih ngang lo leh sawi hreh lo la tiin Hniangi kutah chuan a han chelh a. An han kal chu rin ai takin Hniangi pawh chu kal thei a. Thisen a hloh hnem teh lul nen chuti em em a chak tha leh hma chu mak pawh ti viau mai. Chutia sechhun lam pan an kal zel lai chuan in inah chuan i him lo va, chuvangin kan khaw lamah ka hruai haw dawn che a ni a han ti tawl mai chu. A lo hnial a rin vei teh lul nen. Ka va han lawm tak em, kei ai rosum thlang zawk bula awm reng chu ka peih bik hleinem a lo ti ve hmiah mai si a. Mahse ka nu leh ka u chu kan tlawh ve phawt aniang chu ti rawh tih pahin Dohranga chu han melh si deuh sap a. Dohranga pawn, Hmu e a, i thawmhnaw te pawh i keng ve ang chu le han tih chu zak deuh bawk si hian. A, i ken duh loh pawn a pawi chuang lo va tiin a han riat nawi ta vel mai mai a. Karah zan thum zet an riah hnuah Hniangi pawh chu dam tha viau tawh mai a, Sechhun khua pawn in pal thleng ve leh ta. Thang Hniangi te in a han lut thut mai chu Pi Tua mawi mak ti lutuk chu meng kawk mai a. Khawnge hnuk vel a lo ti thuai a. A sawi loh tur a sawi tih hre chhuak leh nghalin Dohranga a awm ve bawk si nen. I tlangval um chuan a duh tawh lo che em ni? a han ti zui leh hram a. Chu chuan Thanghniangi thin pawh a khei ve tak zet mai. Ka nu, i fanu ka nih hi ka zak hle mai. Mahni fanu aia rosum ngaina mawi lo nih tak a, i duh leh hnuk vela chu nangman nei rawh. Kei chuan Hmawngkawn khua ka pan dawn. Min duh lo va, rosuma min thlengtu bula ka awm reng na chhan tur ka hre lo ve, a han ti chu. Pi Tuahmawi chuan, Khawiah mai kal lovang a rawn ti vin nghal thawt mai a. Hniangi chuan a thuam te la khawm sawk sawkin, Engvangin nge ka kal lovang? Kei aiin Rosumi thlang zawk alawm a ti zui ve hmiah mai si. Pi Tuahmawi chuan Dohranga chu melhin, Nang hian i lo fui khaw lo zo vek a ni maw? a han ti ngawt a. Dohranga chuan, A khai Pi Mawi, pu maw tur zawng kual zawng kual lo mai teh. I thil tih dan engkim kan hre vek tawh e. Hniangi i inpei chuan i kal ang hmiang a lo tih ve tak hmiah chuan Pi Tuahmawi tih ngaihna hre lo chuan i thang thang na va thang rawh han ti ve ngawt a. Hniangi inpeih ve leh kal zai han rel leh nghal a. Chutah Dohranga chuan hnuk velah chuan a duh ber a nei leh thei ta si lo va, a rosum pek che pawh la kir turin a rawn kal thuai ang a han ti zauh mai chu Pi Tuahmawi mang chu ang kher asin. Dohranga te pahnih erawh khuanu Samsui an nia nge tih mai turin ngaw hnuaia an pahnih chauh an inzui te chu an lungawi dun kher mai a. Dip daltu nei hlek lova ngaw dai ruih mai an pal tlang lai te chuan Thanghniangi hmelah pawh hah hmel aiin lungawina hmel a rawn eng chhuak a. A mitmeng mawi takin a Dohranga han melh reng reng chu i tan chauh ka rinawm e a ti ni mai hian a hriat a. Chumi chhan letna ni awm takin Dohranga pawn ka chakna leh ka theihna zawng zawng hian ka veng ang cheng a, ka ang chhungah chuan i him ang. I mamawh tinreng phuhruk sak tur che hian ka inpeih a ni ti ni awm tak hian a chang leh Thanghniangi hnungah kal a, a chang leh hma han kal thul. Harsatna leh manganna tam tak karah pawh chung mi pahnihte thinlung chu lungawina leh lawmna hlir hian a khat a ni ber e. Tunah chuan an hun kal tawhin a ti buai lo va, an hma lamah eng harsatna nge lo thleng dawn tih lamin a ti buai lo va. Ngaw hnuaiah kawng thui tak an zawh mek pawh chuan a ti hrehawm phak hek lo. Chu chu mi vanneite hringnun chu ni ve tlat si. Phul hmun deuh an han chhuak hlawl a, Thanghniangi chuan, Awi, a va han mawi tak em tiin ban phar meuh hian a han vir vel a. Dohranga chuan lungawi taka lo thlir a, lo nui sukin, I kiangah chuan engkim mai hi mawi zo ta nih hi. Kumkhua in ka thlah leh tawh ngai lo vang che, tih pah hian a han pawm kang nawlh a. Lunglian vak lo lo langah chuan han thu in, thinlung chhungril tak atanga inhmangaihna leh lungawina nena inmelh tawnin an han innuih tawn se se a. Khai le, ngawpui fahrin then hnihna pawh tikhan kan lo chhui chhuak leh ta. He thawnthu ngaihnawm tak mai ziaktu Vincent Pachuauin a thawnthu phal taka min chhiar tir avang hian lawmthu ka sawi mawlh mawlh a. Thawnthu ngaihnawm leh bengfah tak tak dang pawh Zofate tana rawn buatsaih zel turin duhsakna kan hlan a. He thawnthu a bul atanga tawp thlenga min lo ngaihthlak sak a, min lo tawiawm tlat thintute chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Ngaihthlak mai bakah like leh comment te lo pe a, link te min lo share sak thin tu te chungah hian thinlung takin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a. Christmas leh kum thar hun pui lo thleng tur te pawh hlim leh lawm taka malsawmna tam tak nena hmang turin duhsakna kan hlan mawlh mawlh chauh a ni. Christmas leh kum thar chibai vek u le. Engtik lai pawhin Pathian hi tha ni.